clear tu te chi bai ule international politics lam kan hoi lenga US presidential debate voi ni na lo omle tur hi virtual mangati antum mani oma President Donald Trump chuan hetianga debate ai chuan debate lo athang ta jok ti ama ngei na soya he thu le che vel bo ruak hi kan thlir ho le don nia October ni riat khan President Donald Trump chuan presidential debate Vice President Joe Biden ane na an nei le tur chu COVID-19 laka him na le film khurna thuwa wanga hlim thla virtual format a kalpui tura ruang man ani awangin atel lo tur thua soita a President Trump aron ter na samaya he thuan riat hi chuan virtual debate ti vela mai ka tel don lo ka hun ka mangral don lo Joe Biden apo debate masazo khan ka ne kha virtual debate ta chuan ka tel lo mai ange ati ta dai mai ni hlim thla manga debate tur hian ka hun ka khoral lovang ti Trump hian Fox Business buat sai tu Maria Bartiromo ne na soin hlim thla manga in nial na virtual debate chu fiam thu ang chawania he thil hi Biden a hum tum na mai ani ati thu soi du lai re bun thei hi tha po ka tinik lowe ati zui ani hlim thla manga debate tur chungchang hi the Commission on Presidential Debates chuan October ni riat tu khan an puanga presidential debate lo omle tur chu he thila in nam noi zong te hrisel na ven himna tan virtual format ati ani tur thu an soyani kan hriat angin Donald Trump chuan COVID-19 hria kai ti mu chu alo ni to kha the Commission on Presidential Debates te chu Trump le Biden aten Miami Florida debate tura hian a hma ain an film khur ta hleni Commission on Presidential Debates sa an co-chairman Frank J. Fahrenkopf Jr. chuan hemi chungchang hi soifi in CPD chuan Trump hian COVID-19 hri chu lo kai lo sela chuan mai chan nge ya Biden le Trump athi an pani chawa in nial na hi buat sayani nge yang ti thua soyani a soi zela tuna zet hi chuan chutiang chu kan ti theilo Federal Election Law le FEC rules in hei hi aphal lo thilani chuwang chuan a englam ve po kan ngai tu angai mi pakhat jok debate tura kal thei a pakhat jok tel theilo chunga in ma chon tura buat sai tlat hi adik lova chu danin debate ati henilo ati ani Fahrenkopf chuan debate lo tur hi Trump chunga ain ngatani ti soiboka debate voi ni na hi October ni som panga anei tura ruwa man lok khani debate moderator Steve Scally hi CSPAN an senior executive producer le political editor ania ruaman lok dan chuan debate na mun town hall chunga chim tur te po hi Miami Florida cheng te an ni vekani ruaman dan chuan candidate pani te hi khoyamolai a hangin mun kil khor le biro deu takatanga debate tir tumani ti commission chuan soi Fahrenkopf soizel dan chuan presidential candidate te hian debate an nei nge yang ti hi dan le ti mak mo ti na om chuang lo atia President Jimmy Carter po khan kumsang khat zakwa somriat to khan League of Women Voters le President Ronald Reagan le independent candidate John Anderson ten debate an buat saya khan atel du lo ti chungchang po soi langani chuwang chuan presidential candidate te hi debate nei turin phut lui theina chhana omlo ti thu USA Today chanchin buina biak na asoyani debate nei le nei lo chungchang hi anin kar thu ni ati Donald Trump hi ni thum chung Walter Reed National Military Medical Center COVID-19 hria kaya wangin en kolania thotan ni khan White House akir le towa nilai ni khan President Office a na thok le to ni debate commission ten debate dan turan thak danglam an hril hrema salo chuan President Trump chu atilung oilo hlemaya Fox Business Maria Bartiromo nena engma min hril hrelo nangni in hriat ang tho khan kan hria mi te po hriat tir masak omania atinu no maya President Trump hi ahrisel na tha White House physician Sin Conley chuan Trump an antibodies anei to ti soi nge ni Biden ero chu October ni ret khan Arizona lama campaign turina thok chuak vele a thu thar the dar tu te hne na asoi dan chuan engthil nge be sei tura hriat lo thu sei ni President hian engtin nge ti don ka hrelo relo te chung hian
aril ruat thak zung sia kero chuan hemi chungchang lo soi zui hi tul ka tilem lova commission rem ruat na hi zom thei ka tum mai ani ani ro chuan campaign in to khom huai khot atuma engtin nge ka om don po ka soi thei ri lo Donald Trump campaign manager Bill Stepien point kar masalam thau khan COVID-19 hi alo kai ve boka campaign tu lai taka hetianga an om tamai hi awan doi thak deuh chu ni hetianga ni awang hian hlim thla manga debate nei a chuan Donald Trump chuan campaign thaka in to khom buat sai adu ta zo ka ni President Trump hian debate an nei ma hian hria vei to lo ti fin fi na hi voiduai lo nei turania chu wangin thri kai lo an ni fin fi an ni ti hi anin tiam kam ngei po tul kheranga yani to lo ti Stephen chuan soin last negative test hi lati chu an ni lo ati ani Biden na ai o thu puang tu Andrew Bates ve thung chuan hemi chungchang hi Twitter lama ron soizuin mak tak main candidate pakhatin ma ruai mek lain pakhat zo ke ro chu aphun noi na sa hle mai ti in Donald Trump chu el sen le thamlo takina be ani Biden a campaign how to te chuan debate an tel ngei tur thu an lo soi to a Vice President Biden hian American mi puite ne na thu soi hi adua ama chop le rem ruat na te chu ramtan thil thazo kani ti thu Biden deputy campaign manager Kate Bedingfield chuan soi ani President Trump hi chuan boruak hi chu ati chiri ne ve chuni ber hi presidential debate virtual format nei an du lo phota Trump campaign manager Bill Stephen chuan October ni som panga a debate voi ni na nei tur chu cholkar khata son hlat theta debate voi thum na chu October ni som ni le pakoni in than ma ni thum la duwa nei tamai la ati chu Biden a campaign lam chuan an pom theilova President Trump and Joe Biden nen an pani chawin mai chana nei Biden a campaign thu soi tu Kate Bedingfield chuan Donald Trump an debate huna duang hlei nem debate commission an om rengalom alo ti sanani adu lo thu soi nuwa Trump campaign le Joe Biden campaign te chu in bia in presidential debate atho ni na chu nei le turin anin rem siam le taphut ni in chanchin kan la khom mek lai la hian an soya anin rem na anga an kal thei chuan president debate tum ni na hi October ni som ni pahnia an neyanga avoi thum na hi an nei to lo mai theiani tin he atum ni na debate hi eng ang taka nei tur nge ti po an la soi thei ri lo bok kole khir tu ten kan channel atang hian bengwar na in lo nei kan be saya kan channel himin lo hlut saka lo thir vezel turin kan ngen bok chewani